Tun tumah chuan Lunglei TNT Home Theiriat kham har a mi chu tlawh ve thung ang aw niang. TNT Home hi District pali Aizawl, Lunglei, Champhai, Kolasib ah te a awm a ni. Home chhung kan fan pah hian kan hriat tur awm ang ang te chu kan sawi pah zel dawn nia. Helai hi Hrangchal kawn kha a ni a, vei lam hi Hnahthial Road niin ding lam hi Lawngtlai Saiha Road a ni a. Hrangchal kawn atang hian TNT Home hi KM hnih khat emaw lek a hla a ni a, tunah phei chuan highway niin kawng hi Saiha thleng an lai zau vek tawh nghe nghe a ni. Awle ti hian TNT Home lunglei chu kan thleng chiah a, helai zau lai tak hi tawngtaina leh inthiarna hmun niin TNT tanpuina pe duh tan pawh pekna counter a awm a, nepnawi dawr pangngai tak pawh a awm nghe nghe a ni. Helai TNT ram zau tak leh hmun rem tak mai hi Pu Ar Lalduhkima Lunglei zo hnuai ina a pek a ni a, a fak awmin a ti ropui hle a ni. Tin tuna kan hmuh mek saw Lunglei lam niin Hrangchal kawn te pawh a lang a, tunah hian Gate chhungah kan lut ang a, kan fang kual dawn nia. Home leh a chheh vel hi an ti faiin an ti thianghlim em em mai a. Rinai takin a chhung a lo zau a hei volleyball court te pawh zau tak a lo awm a kawng atanga lang loh ah hian rin aiin a zau in a hmun a lo rem hle mai a a nawm pawh a nuam khawp mai a hmun hi. Tuna kawngkhar kan hmuh mek hi Director Puma Liana te awmna an chhungkaw awmna a ni a tichuan kan fang thla zel ang a hetia kan hmuh ang hian khulai mi building lian tak hi an biak in a ni a tichuan inthiarna te fel fai takin ti hian a awm a helaia mawi taka an hung hi pangpar huan a ni a helaia piah chiah thlang lama mi hi an uat an room a ni mai ang chu hei hi an awmna a ni a tunah pawh hian hming te lamin. An lo awm khawm mek a, tun tuma kan tlawh lai hian an vaiin 503 an awm a ni. Sawlam saw choka a nia nakinah kan fang ang a, ti hian kopang lam bang lungrem te hi mawi takin an hnawih a, rawng nalh tak takin an hnawih a, thianghlim em em a, a mawi em em a ni. Helai hi duty post a ni a. Duty post atang hian i han thlir kual teh ang. TNT Home atang hian Pathian ropui zia a lang chiang hle mai a. Sponsor tu nghet tu mah nei lovin Pathian rinchhanin an kal tawp a ni a. Thawktu leh mi zanga chuang ei in tur ringawt pawh hi hau tak tham niin mihring lam atang chuan a theih loh tih tur a ni a. Mahse, Pathian thil tih theih zia chu langin tun dinhmun hi an ding thei a nih hi. Pathian ropui ber rawh se. Tun dinhmunah hian thawktu workers 70 awmin Centre uanah mipa 180 leh hmeichhia 21 an awm a. Centre two ah hian mipa 20 awmin pangpar huanah hian mipa 45 leh hmeichhia 50 an awm bawk a. Naupang hi panga awmin choka leh receptionist ah hian mi 15 an awm bawk a ni. Tichuan an vaiin 103 an awm mek a ni. Awle tuna thlalak kan hmuh mek hi TNT founder Pu Sangthankima nupui Pi Lalthakimi, Pi Kimi kha a ni a. Pi Kimi hian kum 2019 khan chatuan ram min lo pansan tawh a, tihian a thlalak hi bawm mawi takah an dah a ni. Tuna kan awmna in hi an Director Pu Maliana te chhungkaw chenna kha a ni a, tuna phone khawih mek hi Pu Maliana chu a ni a, a buai em avangin kan kawm hman ta lova thlirtu ten min lo hrethiam mai dawn nia. Tichuan helai hi nachina kan sawi tawh ang khan pangpar huan kha a ni a, an lainat awm khawp mai a, helai awm ho te hi Pu Maliana an Director ina sawi danah chuan an atna chi 15 vel a ti a, ramhuai tih buai te, thla em at te, ruihhlo ngai leh number four te a bik takin kanza an tam khawp mai a ti a, a then phei chu zun leh ek thiarna chang pawh hre lo an room a ti vel mai mai te pawh an ni a, an lainat awm khawp mai a. Mahse Pathianin anmahni enkawltu tur a dah zel tho a ni. Pathian hnathawh mak tak lo lang thin Pu Maliana'n a sawi zel danah chuan hetianga buai ho chhungte tan leh midang tan pawh hlauhawm te, ramhuai tih buai leh a chak a chak mangkhen an tih an rawn hruai luh te hian home ah chuan tumah hnawk sakin an awm ngai lo a ti. Pangpar huan atang hian mi tam tak Lalpan tidamin an tha chhuak leh a ni a ti bawk. Umm tunah chuan choka fangin kan lut phei ang a an hau tak bawk a thing pawh a hau tak ang thing pawh tam khawp mai a hei. A thenin an ek a. A rawng in bawl tan der tawh lo. Tuk khatah han buhfai ang zang nge inchhum? Aw tuk khat zingah bek li tlaiah chhunah chuan thingpui buhhawp a nih tak chu eirawng bawltu tan pawh hahthlak tham a ni maw. Ropui hle mai. Hei hi tunah chaw nge? Hei hi vawksa. E sa in hmeh dawn elaw? Hei dal ha. E. A va rim tui vung vung ve. E khai ah kha sa in va ngah ve in va hmeh tui dawn ve ka pu. Enge thil tin nei dawn nge vawiin hi Sport te kan nei a Aizawl aw engmaw vawiin in tih tur ber sport in nei anga ba tu birthday Aizawl ah aw. Ramhlunah te, Falkland ah te, ITI ah te. Vawksum engzat nge in han talh a? Tu birthday ber maw kha? E a nih tak chu a va nuam dawn ve hlim deuhin lo lawm ula enge sport chu volleyball sawm in tih dawn en a va chak awm ve a in la tan thei lo ni maw saw a nih tak chu a Aizawl in hneh em volleyball ah Hneh tho ve aw. Hneh ve maw? Aizawl khan lar hrin kha ania. Aw. A van nei hreuh hreuh game te ania. Aw. Game ah hi chuan a van nei hi kan chak a ni mai a. Ni e tiraw game ania. Ka pui awm rei tawh em? Ka awm rei ve kum khat ka awm dawn ve ta. E khawi ṭan ngei awm? Lunglei aṭang hian. E ni tak chu a. Birthday lawmna chu rawn ei hawn a ngai ni hi. Min lo ei zawh san em lo ang chu a. Aw. Aw ti pung ve mai ang. Aw hlim deuh in aw. An hotupa Pu Maliana te chhungkuahin Chahlui te min lo buatsaih sak a, an chungah kan lawm hle a ni. Tunah chuan kan hawsan tawh dawn a, kan chungah an tha a, an fel a, kan lawm hle a ni. TNT hi Pathianin a chenchilh tlat a, tlem lua tam lua awm lovin kan thil pek lawm takin an dawng thei reng a ni tih kha kan sawi ve hrim hrim ang e. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaia chungah lawmthu ka sawi e.